ole ngai thatu te chibai le fe kule man lai hian ram hlataka lal ram te takte a chuan u nau pahni in hmangai ton tak mai eli le har pari te chu an oma an u nau chuan ri thei hle ma che an ngil nein an nei ang tok toka chuan midang te tan an thil phal hle ani an u nau chuan ri thei hle ma sila an tho thei to ka piang te chu taima takin an thok thina an mani chu mi fel tak an ni boka wangin an khuwa mitin te chuan an ngai na in du sakna thil pek tin reng te po an pe ve thina ni chutiang chuan lili te unau chuan har sa takin an nun chu an hmang chho ve zela an taimak em awang le an khomi te du sakna zara chuan an ei tur tok chu an thok chuak ve thei zela ma che van duai thlak takin an khuwa lo nei tu te thlai chin chu lo chia in tram na sa takin atlata a eile bara chuan har zatna na sa tak an tok ta a lili le har pari po chu an khuwa mi ho cha tak ne na chuan in hlo in an na chu taima takin an tho sak thina ma se an in hlo na nu chu anun rongin laina na reng reng anei lawa har pari le lili chu khothim don thleng thlengin chhor thin ma sela an tho phu tok hlo apedu ngai mi alawani chutia an thorim em awang chuan har pari hrisel na chuan atlin talawa nasa takin adam lota a ma se an ri the em awang chuan damdoi le na tur tak ngial po an nei zolawa eli chuan a u naw nu har pari dam lo chu alai na tin a hmangai em a adam na turani don phot chuan engthil po thi chu ain huam vekani ti chuan mi te tan puina dil turin anina tang chuan akal chuak ta top maya an khwa mi hausa te intina chuan lut kwalin tan puina adil ta a ma se tu ma chuan an lo tan pui du si lawani eli chu lungai takin atap ta zoi maya midang ti ang hian hausa ve de wilang chuan ka u naw nu har pari nat na hi ka ti dam sak thei turania ma se tu na chuan atan ti thei eng ma ka nei si lawani hi har pari dam na turani don phot chuan engthil po ti ka huama sin ati a tu man an lo tran pui du tak si lawa chuan beidong takin anin te takte lampan chuan a ho le ta a ho ko nga chuan Peter hliam tuar kong sira lo thu hi awa muta a har pare chuan chu Peter chu kalsan mai lovin tran pui nge adu ta a abula chuan watlan phei ngal thuaya chu Peter ke hliam chu ti fai sakin uluk takin atuam sakta ani eli in atan puya wang chuan chu Peter chu eli chunga chuan alom em a eli ne na chuan lom thu soin engwanga lunga em nge ni azota eli chuan a u naw nu har pari dam lo thu te adam doi le na tura poisa an nei lo thu te le an chunga har sana thleng zong te chu lung che takin chu Peter ne na chuan a soi ta feka eli chanchin a hansia chuan chu Peter te chuan alo khonga em a tuna chuan ke chu Peter mai kaloni to a ka thatlai hun zong chuan ka hausa in kanun po keima to ka chen na sa ve hle ani ro hlu thachung chuang tak mai ka neya iril ru thatna wang hian chu thil chu nang hi pek che ka du ni he bom hi magic bom ni in anei tu thil du anga piang chu ape thei zel thina amai ro chu bom nei tu chuan du thu azam do na piang in athil du chu amel thanna emo akumemo ataksa athil engemo berin ahlan zel angai ve thung do na ni chutia du thu isam lai chuan bom chu nget takin ichel tlat reng turani a midang tu ma in an lo khoi ve turani lo ani lo chuan idu thu sam le loman idon tur chu midang kuta chuan awm dai do na ni ti in eli chu ashil ta ani eli chuan bom chu a hanla a Peter te thu soi chu tlem chuan a ring hlel dewa ma se du thlan tur dang anei chuan lawa wangin chu thil chu ti chin ve reng chu adu ta a bom chu nget taka wan chungin du thu a han sama ka u naw nu har pari ti dam na tur
poisa tam tak ka du ni ati a chu vele chuan bom atang chuan o hian I thil du chu I sam sei tak nen khan I thleng phal don pho chuan I du thu cham chu ka ti puitlin sakang che arun ti a chu bom chu atong the ni ti a chia chuan eli chuan mak ati em a ma se in ngai tua boy lovin a u naw nu har pari damna tur ani dona wang chuan bomin aduang chuan ti arem ti ve ta ani ti chuan chople chilin asam chu alo toi ta ngala chumi aya chuan poisa tam tak mai chu adung ve ta thunga chu athil pek don hlu taka wang chuan ahlim ta em a Peter ne na chuan lom thu a chuita a he bom hian poisa chu min pe thei tak tak ani hi ithil min pe ka wang hian kalom hle mai ati a Peter chuan keipo kalome aman na tur dik tak nia isya ta chau I mang thin don nia ti in alo changa ti chuan hlim tak le phur em chungin chu bom keng chung chuan anin lampan chuan kal le ta a chu Peter chuan ahnung lama chuan rap om takanui chungin alo thlir chui reng ani ti chu a hre reng lavani ti chuan eli chuan a poisa tam tak mang chuan doctor te kovin a u naw nu har parin na zong chu ati dam sak thei ta a u naw nu alo dam thale ta ka wang chuan a hlim em a u naw nu chu a hmanga em awangin nuam sa tak le ho sa taka nun tir chu adu le ta zela an u naw wa an che na tur in lian tak le chia hlote an nei theina turin a mel that na le alan no pan na zong te po chu a thleng le ta zela ni a mai ro chu bom chu a man na sat pau le a ril ru chu a thalo zongin a in thlak dang lam na satel tela a thil nei to te po chu du tok lovin hausak belle zel chu ala du le ta zela chu ba ka har pare shi se lo na chan te chu an hathok tu te fai tok lo wang le an che vel bol ho wanga te chuan nga in chumi te le har pari in nim nai tir te po chu adu lo le ta zel boka chu mai chu ala ni lova chu tia alo ho sak ve ta ka chuan amma an una wa lo tir thei em thin tu mi ho sanu po kha athun hwaya da adwa wangin a thui shwai le anung zui turin om taka asiam tabokani hun chu local zelin ani telin eliril ru chu athalo zwal tel tela a u naw nu har pare chu midang te ne na anin biak le anin po a hlo em awang chuan apin dana akal khum du ta hiala ama po chu anin chunga chuan atom chot reng maya abom chu an chu sak a hlo em awangin englai po in nget takin a oma chuan apom betlat reng mai thin ani aboma wang chuan eliril ru chu abuaina sa tel tela chu boma tang chuan hlimthla makdang lam tak tak mai te hmu in thom mak tak tak mai te a hre ta thina chung thil chuan ati she omin amang ang tu em a ma se abom chunga thil chuan ama chu a ai ka yin athunun tlat to si ani hun chu alokal ve zela eli chu ama khovel bi ka chuan chengin khovel tak takami te laka tang chuan ama chu a inti sang na sa to hle a ache dan mak sak taka wang le mi tu ma nai adu tlat lo wang chuan reilo te a chuan an unaw chuan hotu an nga ta hle ani chu alan dan mak tak mai le anun phung danglam ta fek mai chuan a unaw nu har pari chu atimang angta em maya a unaw nu nun dan thalo tak mai chu thlak danglam sak adu in han ti ti puite tum ve bok thin ma sela eli chuan alo narin athu zoite chu alo ngai thadu ngai reng lawani chum khat chu har pari chuan eli chu ati ti pui ve thei ta shama anun dan in thlak danglam na salu tuka wanga mi tu ma in an unaw chu an ngai na to lo thu te mi ten an unaw chungchang an soidan te le mi zong in an huwa to thu te chu eli ne na chuan a soita a eli chuan chu tiang mi te thu soi mai te chu enga nge ingai poi modu ni an ni chuan min I sik wang mai ni chu kan thil ne zong te hi ka magic bo ma tanga ka siam vek hi ani a kan ru po ni hleinem
chu wangin mi te soidan mai wang chuan iril ru lo ti hriom du to reng chuang che alo ti a har pari chuan heng thil zong hi keima ta na iti vekani ti ka hrialum ma se eli heng thil hi chunzom zel to lo turin ka du che ni mi ten an soidan zong chele nangma po in ti shom na te hi top to turin ka du zo ka ni ti in alo soi vele a eli chuan nilove itan chuan thil engpo ka ti theialum anni ang mi hnuai hnung mai te thu soi chuan iril ru ati shom ani chuan keimani pualin lalram shan hlak ka siam mai don alum ti chuan mi pui keimani thu chau oi turin ka siam bokanga chutiang ani chuan mi ten kan chungchang thalo takan soi kan shele to ngai don lavani chutianga ka ti theina tur chuan ka tharau hial po hi hlan ngai don ma sela poi ka ti chuang lavani ti in asoi ta a har pari chuan nilove u nau nu chutiang tur chu anilova chin amma kan nun dan mol mangte nen khan kan hlim jok dayalum alo ti a an hun kal to a an unau chu mi thatak an nilai te chu hria chhuat tir le tumin le khabu te takte lui to tak mai chu la chuakin a han kewa han en ve ma te eli heti hun lai hian kan re thei em a ma se kan nun a hlimin mi zong po in min ngai na thina nilom ni chu wangin ingai ang hian poisa le inro pui te hi limna min petu animia lavani chu she thiam turin kadu tak zet che sin ti in asoi vele ta a har pari thu soi chuan eli ril ru chu a tha zongin a thlak dang lam man lek to a ma se chu ti lai chuan pitar te khan a ril ru chu lak pen tumin alo thlem ve reng boka har pari thu soi kha oi du reng chuang che heng thil iti zong te hi i u nau nu thatna tur i du wang veka ti ni lum ti in aron soya eli chu makti takin a han hoi kwal vela khang thu kan he na ron soi tu kha tunge ni ti asoin alu chu na ati em awangin adom ta vonga har pari chuan u nau nu i tha em engtin ngei om ti pa in ama chu van nai atuma eli chuan min ron nai reng chuang che ti in alo danga chuti lai chuan thunun tu anei tlata wangin eli mel chu alo dang lamin amit meng te chu asen rum maya chuti lai chuan eli chu pitar te khan aron bele a tunari chuan i unau nu hi chu alno pang ema hausak na le thune na in nei huna inom dan tur chu alangai twa thiam ve lavani chu wangin ithil ti tur hi alo dang ve mai che ni hi ti in aron soi le ta a eli chuan ni e chu adikani ti in mitmeng sen rum mai chung chuan alo soi ve le a pitar te chuan ithil ti tur hi in unau ta na thil thatakani ti atakin har pari hi han entir to ta che tu na hian edu tu sam chu chunzom le in i tharau chu ka hne na hian min hlan to ro le ti in aron soi le ta a eli chuan ni e har pari hne na hian ataka ka entir nge angai ni hi ti in asoya ti chuan pitar te ina a thlem na tongkam thlum tak te wang chuan angai tuana te chu a fim thei to lova abom chu nget taka kwa chungin du thu a han sam le ta a an mani puala lal ram an nei theina turin a tharau chu a thleng le ta ani ama ero chu eli tharau la tura bom chunga changa thil eng tak mai alo chua lai tak chuan har pari chuan bom chu alo po thlak saka chu wangin bom chunga mi chuan har pari tharau jok chu ala bo ta dai maya doin ai kaina changa eli i alo har chua le meu chuan a unau nu har pari tharau chu ama alo mu to pitar te kuta khan alo om reng to ani chu pitar te chu doi thiam alo ni reng maya eli chu athil ti tura man tangkai adwa wangin katiang khan ama a pitar te angin lem achang alo ni a eli in adu tu cham ti puitling tura a mel thatna le akumte a thlenga piang khan doi thiam nu dak magic chu alo pung ve zel thin ani
doi thiam nu in Eli manga arwa manate ati puilin lek to lai chuan har pari chuan ron ti buain ama tharau jok chu doi thiam nu kuda chuan alo umta alo ni a chu chuan doi thiam nu chu atilung oi lo em a har pari ne na chuan nang te reu hian ka ruwa manna iron ti cheta vek ani hi ma se apoi lo ve Eli hian a unaw nu khongai thlak tak mai hi ka kuta hian akal san ngam top lovang anilom ni Eli a hanti a Eli chuan ka unaw nu tharau ne na in thleng pui tur chuan keima hian engthil nge du inei ti in alo zot thuaya doi thiam nu chuan I tharau khomuli ti in alo changa Eli chuan ole ani chuan ati lai tak chuan har pari chuan nilove Eli he doi thiam nu ne na hian I tharau I hlan ani chuan adak magic mangin he lal rampum pui hi athunun to mai do na chin aduang chuan tilul suang che ti in alo danga doi thiam nu chuan nang te reu hian engthil nge mo ilo choi ve chen le I unaw nu hian itan chuan thil engpo a hlan huama ka hne na changa I tharau lak le na tur ani don pho chuan engthil po ti she anei don lovani ti hi ka chiang ani chu wangin I unaw nu hi chuang viau tur ini zo ka sin hetiang hian lulul lo chua reng lo te alo ti a har pari chuan nilo keima min chan chuanan hian ama nun na le midang zong te nun na po thleng don ma sela ka hlim thei chuang lawang chu thila chuan ama po hi alungai ve thovin ka ring ani ti in alo soi ve le a doi thiam nu chuan du tok to te chuta chuan ilo soi ve tur po a om lo ve Eli I unaw nu chung changa chuan nang ma nge yin thutluk na han siam thuai te ani lo chuan a tharau hi kum khuwa tan ka sheng bet mai do na nia alo ti a Eli chuan nilo khongai takin ka unaw nu kha tinamya suang che ti in alo ngen chula doi thiam nu chuan ani chuan man mo ta che du thu cham chu han cham le va ro le ti in alo nor le ta sek seka Eli chuan bom chu man mo takala in a oma chuan a han pom bet le a ma se aril ru chu a buai em awangin du thu chu asam mai thei talawa har pari tharau aya hian ka tharau hi hlan po ni te rengila har pari le kanlal ram mi pui zong te hi doi thiam nu thunu na hnuaya hian kum khuwa in anom reng to don ani a annun dan chu a shi omin engtika ma thlamuang takin anom le thei to ngai don si lawa ma se he doi thiam nu kuta hian ka unaw nu tharau hi kada ngot thei bok si lo tuna hian engthil nge mo ka ti ta kang le ma se du thlan tur dang ka nei miau si lawa engpo huamin du thu zam hnung ber chu ka ti tho angai ta ni hi ti in lungai takin angai to a ti chuan Eli chuan bom chu choi kangin du thu a han sam le ta a du thu sam a han cham zo ve le chuan a tharau chu doi thiam nu lama chuan a thlok phei ta ngala doi thiam nu chuan a ruwa manna chu a hlotling don ta anga in a hlimin alung oi to hle ani lal rampum pui chu a thu hnuaya ada thei dona in nga in doi thiam nu chu phur takin magic bomb omna lampan chuan akal phei ta a bom chu lak atum lai tak chuan thok le khata chu bom atang chuan rang ka chak rong thil eng tak mai hi lo thlok chuakin ataksa chu anron hual vela ama chu rang ka chak hloma alo chang ta dai mai ani Eli in adu thu cham hnung ber asam lai khan chong rilovin ngoi rengin du thu asam alo ni a atharaw thleng tur aya chuan chu bom lo khoile ma saber tu chu rang ka chaka chan tir turin du thu alo sam reng mai ani doi thiam nu rang ka chak hloma alo chan ve le chuan an tharaw alo phuar be sak to zong te chu lo zalenin mishing pa nga ya an lo chang le ta veka Eli po chu doi thiam nu la ka tang chuan zalenin
a unaw nu har pari nen chuan hlim takin anin kwa ta vong mai ani Eli chuan har pari nena chuan tuna chuan poisa hi thilpui mo ber anilo ti ka hre thiam to ni kan ri theilai po khan kan unawa kanin mangai ton tlata wang le taimataka na kan tho thina wangin kan hlimin thlamuang takin kan nun kan mang thina khatiang nun kha alo nuam jok dai ani ti ka hre chuak to ani hausak ka chak na wanga thil thalo ka ti zong zong te wang khan ka in chirin poi ka ti tak zet ani ka thil lo ti dik lo te siam thale turin ka thei top ka chuang ti ka in tia me ti in asoita a har pare chuan ole kawan lom tak em atopa topa chuan kalo be se ange yin thutluk na dik tak siamin ilo har chuak le ta ni hi alo ti a chumi nu chuan eli le har pare chuan hlim takin an nun chu an mang chhole ta a an unaw chuan taima taka hna thokin midang te nen in lai chin na thatak an siam le thei ta boka mi te chuan eli thil ti dik lo te chu hriat sak reng lovin an thinlung takin an lo ngai dama ti chuan eli te unaw chuan an dam chung hun chu hlim tak le thlamuang takin an mang ta zel ani